Chu Xing Yun invenna sil chuan rei a dawl zo talo a puak darh chuai an pahnih chuan an leng dawrh nghal. Chu Xing Yun chu a chauh tawh em avangin a tho chuak thei meuh lo pakhat la chu family atanga hnawhchhuah an nihna le a unaupa le apa tana phuba lak ngei tumin a local hnai zel si. Ron tho chuak le in a laka a thil ti chu poya ti thu le a lak tlak lo em wanga ti ani thu yon chuan a ron hril zui chu chuan a thin a tirim zual hle. Angun hnam mangin chu ping tiang fapa chuan a sat zui nghala ngun hnam nei ve to hek lo inven mei lo chu yon chuan ti thei anei to thlet lo an pia loka ban pakhat deng zot khopin chu ping tian fapa chuan a khika chu ti lai chuan angun hnam combination process po alo zo ve chia aron vit le tur chu ping tian fapangun hnam tliak mok khopin alo in venga a beizui ve theita angun hnam power chak tak mang chuan that turin avapan hnaya ma se lilam na a lei par mang khan alo in veng le thei hlawa nataka puakin yon gun hnam chu tuipuya atlata dai maile yon mu mai tur a om lo awangin athita emo atia hlim takin anui war mai ma se apia loka alo thu chuak le theitlat inflammatory heart fruit kha ala chuaka chu vel le chung lamatang fire eagle ten an lo herang kher mai chu yang omna lama inflammatory heart fruit chu a thlo pheitira angun hnam tliak mangin alo in veng le chat zui chung zong te chu aplan ani ti reng a hrelo fire eagle te ron thlokin chu yang chu an ron choya rak von chungin an thlo bo puita ani Chu Xing Yun ngun hnam tlak na pul kha alo eng chuaka mak ti takin chu lam chu a han thira chu ta chuan tuipui livir alo in siam muk mai chu tuipui livir chunga avakal nak chuan transmission array teleport na mun alo om reng angun hnam chu la in chuata avita chu vele mun danga alo in son ta dai mai chuata chuan ni kho heloin alet renga amit aron meng dek ka spiritual animal ek amungal chu tiang spirit animal ek amu mai chu angai telam athalo lek to avapan nailai chuan power maktak aron chuak thuta uluk takin han thira spirit ligui dron far chu muin a in ngala maktak main chu mi mang chuan spiritual power chaktak manga thuam thar alo ni le reng mai heng chung zong hian zia hu poin in lam alo en kol uluk hle chu ti lai mek chuan sui family te poin family dang pahni ten chu family laka an tlom na thu thang an master hna an lo thlena chu mirwal chuan 100 treasure pavilion poin chu family tho puya sui family te nen an tho ho na an cancel thu le sui family te tlak chiat na po chu family an ni nge chu wangin master hna chuan ma na khan chu family ti chedai to tur an ni thu an thlen hal bok sui khian u ron kala apa hna chuan Chu Xing Yun te ang mai laka ril ru ti ha lo turin le ol sam taka atuk zal tur thu alo hrila a power so ngalin ni tlem te liam ta khan spiritual world boundary thu in 9 overlapping wave athiam to thu alo hril ani apa po in afanu chu achuangin tlem chuan atha po amuang deuh to sui khianu bok chuan sui family te chu West Wind City Zi Fengcheng chunga chung ko hlun le ropui beran nia chu family mai maya ril ru ti boilo turin athamuan zui bok ale lama 100 treasure pavilion lalnu po in chu family te ropui chak zia alo hria Fengji mountain a firestone tam tham tak an nei bok nen an ma ni tranpui tu ma ni se an ngai athato hau lo nakina an bhuaina turni in lalnu chuan a hria ani Chu Xing Yun chuan cultivation practice nei chun zom zelin temper body level 8 akai toa
atam theyang ber spirit liquid far chu do kholin in lam apan ve ta ani a ho ko nga chuan fire eagle te an ronin lar le a an ron ti buai le tran ta ma se buaina tham ani to lo lightning power mangin fire eagle pakhat chu akap thlatop mai ina thlen chuan a in po zia hu chuan alodin thar le vek to a chu family te lakatlom mitam tak an om thu alo hril ngal mol bok ma se kul chu nga chuan liuziang mu tur om ve tlat lo eng thil nge thlengta mang ang takin azot ngal hloma chu vele in chunglama frozen spiritual power chhozut zut chu muin in chunga atlan lut ngala liuziang practice lai chuan achunga meiche pakhat ding awa mulol maile vapan nai atuma ma se thei reng lo meichia chuan liuziang bula kal lo turin aron danga ma se indan tira tum lo na samai liuziang kha khoi atum ringota vur khonin aron tuam chuak ngal vek meichia chuan vur khon te chu ti bo sakin liuziang chu duat takin apom ngala liuziang chuan meiche ming chu bingli ani thu le thani liam ta atang an ina a om to thu alo hril ngal thuaya yon chuan athom no uluk taka enin 9 frost palace atanga ron kal ani ti a hre thei ngal engwanga ani na dik tak thup nge ani thinrim mel takin azot chhun zom ngal zata liuziang chuan 9 frost palace chu enge ani po a hre ve hau lo 9 frost palace chu khovel marlama omania vuram ani nge chu mun chu chhum jing cha tak kara thu ruk ania chuta omte chu pol thu ruk makdang lam tak ni in meichia te chau an pola an tel thei bok bingli kora chuan IC line a oma achunga za ngai na lan tir na sat ani paule a position asang thin ani bingli kora chuan frozen line pasari lai mai a om to wangin a chebera po palesa eldar ni phak turangai ani nge bingli chuan palesa eldar ani ngei thule ani na ero athup lo thu asoya helai hmuna hian ron kalin liuziang talen a hmu wanga cham ani thule 9 frost palace lama hruai atum thu a hril ngal bok chumirwal chuan zungbun 5 martial arts technique le spiritual material sang chuang omna la chuakin chumi hmang chuan a thlem tan ta ani ma se yon chuan liuziang talen a hriat chian thu le engwanga hruai du nge ani azot le a bingli chuan palace thutluk na chu soifia kher atul lo thuin a lo chang bul mak thung azungbun chu pekir le in ziahu hena pona chhuah tir turin thua peya ma se bingli chuan chhuah atum lo wangin yon point angun nama phor chhuah atul ta in sual turin ziahu le yan ji khuwa te po anin ring hal bingli power laka chuan yan ji khuwa po engwak ani talo yon chu angun nam nen malama aron peng chhuaka bingli chuan frozen lotus ron ti chuakin yon lama athlo phei ngal thuai mai liuziang ron che chuak ve le in yon ma a vadin ta ka chuan bingli po ain beng dai le hria yon chu liuziang ma a aron pen chuak le a ma se bingli chuan liuziang taksa a om a hriat chian lo wang ani thu lo hril tlat mai le angun nam chu da tha in engthil nge om azot ngal thuaya frozen manga entirin asoidan chuan practice chopathiam na le power tam tak pia lama thisen danglam bik an om ve thu le liuziang po hi athisena the final 9 frost a om thu alo hril ani the final 9 frost thisen chuan IC power tam tak apaya van nei thak takin tuna hian liuziang taksa a tlemte chau alalan chu avangin enkol dam thei ani ma se enkol lowa a om reng chuan activate anianga activate ani huna chuan a omna atanga metar sing khat bial chu vur khona an changdon ani yon chuan 9 frost palace ten an enkol dam theim ni ti in azot le rama bingli chuan an hruai tu lu masaber point anei thule athi nuwa jade of ice blood a hnu chia thu te le chumi manga frozen energy hip chua le
taksa chunga da thlinga a thei thu a hrin hloma ma se chu liu ziang du thlanna in ngat ania kum som thum chung hun man angai don bok tuna an en kol lo ani chuan tharuk ma nge in final 9 frost blood chu activate ani don zui yon chuan beidong zetin liu ziang hna angai dan azot masate tea liu ziang chuan kum som thum chuang om hran chu thi nen ein an reng thu so in kal lo du hau lo engwanga chu tiang thlang nge ani tia yon zo na chu liu ziang chuan achunga rinna a nga ngam thu in alo chang tlat mai yon poin anu pui rin na chu hlo cham tir adu hau lo bingli chuan frozen lotus la chuakin nunglama athuk ruwa in sual turin ain peile ran to ani